atu ka chuan mian chhuat tum chuan Mrs. Fu tokin ani chuan lo tong khum le ngik maya mian chuan chang let vak du lawa ma se a om tok chuan chang ve zelin yan chenga aron kal ti a shat ve le chuan atlan chuak nga la a mu man le lo chia chia yan cheng chuan sheng mian tia zue tum chu anu chuan lo ti dingin khanu khan ipu angin nangpo a ne to che em ni zui te ituma ente che mu po a mu du lo che hi a ti a yan cheng chuan a mel mu adu ema wang chuan mian ruma khan kalin anin nei register na kha va ena tum ma se a keu man chep tia a assistant khan ron kolin boina thu le sheng group te bricklay tir in sakna na an man tur chu a quality a chha thu te a satu ten compensation an nya thu te ron so yin yan cheng chu a thin rim kher mai chutia boina le chutakara sheng group alo ni kher nen a ne na chuan tuna chang chuan fu group hian sheng group an pui to tur ni lo ti in chu mai ba ka sheng mian chuan anin chenna tur chu ala sign lo ti te chu a sha a thin rim kher mai mian po in a ne na chang text message dongin yan chang chuan an divorce agreement chu sign turin le anin card chu ti to vada do thu chu alo thona ani po in ole ka sai nang ti in a thon let ve a anu ron lang ve le in ani la chuan haw le in awa nei zia le fu yan cheng a nei thei te chu lom jok tur ani thu te so yin chataka ti a an company an pui thei na na nge dur te chuan a ti le a ma sembel mian chu ngoi mai lawin anu te na chuan nang angin ka du am ve law chuan kanin nei na chuan lama hetyang ti hi ka du bok lawani ani ni na kanin chen na tur po ka ti fel watang ti in thing rim dewin akal ta da ya apu va mu in chen na tur chung chang te chu a soi pui ma se apu chuan lo rem ti lo na sa yan chenga chu amma na lo zel tur thu te a shila chutyang in chen chu soi to lo turin a shila men ne na chuan nge nang hi I college kalaya ibial pa chin wen jaw kha ilo la du rang sok ati chuan atew lo kapu biak po kanin beto ngai lo alo ti wata apu po chuan ole ma se in chen chu ngai to swang che ti in a kal sana yan cheng la chuan penia biak tlang thei lo wang chuan alo boy to hle a an studio lama vakal chelin penia mudu thu va soi chuan a om lo thuan lo shila ani chuan apoi lawe naktu ka kalokal le mayang tia kalatum chu naktu ka po alokal don lo alo ti le a lung oi vak lo chuan office a chuan lutin awa enkwal ma se a mu si lo wang chuan a chuak li a mian chu alo bi rulek chu ni in a chuan nu chuan aron en zuya zana ho tur po na yan cheng chuan lo ngak reng chu ni in a han mu chu tinge nang hian min pe hel rengi tum ati a ani ve thung chuan chutiang ani lo thu le a boi thu lo soin kakal ma sa ange ati a ma se a kalpel tur chu pot le tin yan chenga chuan I soi ma chu ka kaltir don lo che ati a chutia anom chu mian chuan Mr. Fu nang hi ka klai ni a ati a ani la in client ai ba ka thuya om lawa mo ati a chang mai thei law yan cheng chuan dar som pani arita zan lai ni ti in chuan he I birthday present tur ti in ama a chia or tir kha aron phora sunshine chi ngai kha amu chuan mian chuan lom mel dewin sunshine mo alo ti a lo en vatin a han khoi vel ma se ngai to chhuakin nilo amana to si a kapom thei lawang ati a yan cheng chuan ani chuan inu si lawa ti in payatum avom dera mian chuan ba chhar tuma tlana tuma ma se lo chel betin akuta bok chuan a han khai lewa nang hi tia chonga tum chu yan cheng chuan lo pot na in a fop thuta mian chu a han ta ve takna in a no deuh chuan a in thla dula a chang le rang kher mai yan cheng chuan in lama shwai ho in an pani chuan du tho takin anin fopa khumlam panin ma se an thlen thui ma in mian chuan a ma a text message don khangai to chhuakin nilo
pasal nei lai ka ni ti in anam so ne yan cheng po thawin enga pasali nei amo ti in tunge chu mihring chu mishil ro ti in a zota thil danga soi ma in mian phone chu ron ri in apik wata a thopui pa liang hangkin khani in mian chuan o hanking I ho to mo ti velin engeng emo asoya ko la da nuwa yan cheng chuan ling yan kin mo I pasal chu ti in a zota soi ngai na ashilo chu o ti in a soi ta ringot mian chuan a chepek po chu pele te in heila le to amana tawsi a ti in akuta a pele a yan cheng chuan soi tur po ashilo rilunat mel deuh chuan a chhuaka a ina ho in a riluna chu zuti a ina chutiang bokin mian chuan nuama ti bik law a ngai to na sa ve hle boka anin kar chu a nok nuai in a sha a peni angin a sha a anupui sheng mian ka ni ti in kabum anga ngai ta se ti vel ngai to in a ril ru chu a boy kher mai atoka chuan mian chuan office na athok hanking khan run kolin file amamo te a han shila anila chuan khonge ka om hanring chin te ati a khonge ati a ani chuan fuyan cheng ina ka kala kalu chep ti in leng turin min soma ati a mian chu a hlau thong man kher mai ka pasal angin ka soi ti engma kala shil si lawa ti in milau ngak ro karon kal ngal ti in atlan chhuaka hanking la chuan yan cheng anen do kan lo kil dunin zu an lo dom du na yan cheng chuan peni ne na anin kople an thok dun thei chu awa nei kher mai ti velin lo soya ani po in adik chia lom ani anga mithiam ka thopui hi ka wa nei tak ani ti in alo hlim ve hle yan cheng chuan thil danga zo ma in mian ron thleng ve chia hanking chuan ehe ilo thlenga lo chu ro ti in lo kau wata abula thu in an pathum chuan anom ho tarana yan cheng chuan engtin nge nang ni hi inin to na ti vele sota hanking la chuan college amole peni hi mithiam turul tukanya kan graduate nu po in company tam takin lo be ma se nolin keima ne na thodun hi adu thu wasoya kalom zia chu ati kwal vela yan cheng chuan ani innu pa hian a han ti chu hanking thil in lai chu in swalin a khu borbora mian chuan lo ko in le lama hoi puya kupul angin omlokang nakina ka shelf ang che ti in a shila ti chuan engtin tinemo an ti chawa mian chuan vot ati ti yan chengan a mu chuan vot ti yelo ti in a zota ani chuan ai ka cha e ti ma se thau chuakin yan cheng chuan a ko chuan awa khu a chutia anin hak tir lai chuan hanking chuan a ko chuan yan chenga chu aron khu ve Mr. Fu voti ti palange ti in anila chuan lo en deuh haw hanking ne na chuan fu hotel thar hon nia local ula acha ang intan kalo reserve fange inti hlim na tur tam taka umdo na nia ati a mian chuan angai lawang alo ti vat ma se an cheng chuan intan ka buk to e ti in a kal sana aliam ma chuan hanking ko chu avora ani chuan lo man chat hanking berber chuan awa han pa take o ati vonga yan chinga somna ang chuan an hotela chuan an vakal an pani te chuan in kai rialin pulbula chuan an kala Amazon brisha yan chinga an mu phei chuan mian chuan nui ro a han ti a hanking la chuan ka theilo ni hi alo ti ve bok engti thlengi lem hi chan ngai do na ati a mian chuan arei to lawang ti in nui tur chuan ati le a thei tak nyal lo wang chuan pula chuan anam thlat chora yan cheng chuan lo en renga an che dan vel chu mian chu tu ya chuan lut ve in oi du tak ti kwal velin apan pheya wakwa in ama po chu kwa turin a han ti a yan cheng chuan tu em kolin ka soi ang khan lo ti yang che ti in akal nga la hanking chuan akal tu em ti in a zot mian chuan a han en de ka a om to tak si lawa chuan akal tu e ti in a in la shanga hanking chuan in tur ka wala nge ti in a kal san arun le lam chu yan chenga assistant khan sar
pool e kharani a pool bi lama kal zok mai ro ti in nam phei da ya chuti lain mian chu ama a pool a omin ma se yan cheng kharun lang thutin arun fob de unok noka lo nam sun ve ma se yan cheng chu a ne me ulawa atlan son po chuan zuin a fob zela atopa atal chuak le chau yan cheng chuan a mui khoin a en zui vongvonga mian in thlang zo thila da tur po chu yan cheng kharun lu chelin kalsna tum chu pot phein a kut van betin ani chuan mei changing room ani hi ati a ma se ani chuan a ker shan lawa a ne na chuan ani ai khan mela le hausak na ka sang zok inge ani kha I thlan na chan ti in a form bora mian chuan tal chuakin a chuak man chep tia pot le thutin toilet chunga chuan a lu puya a fop lui le chuti anom lai chuan hanking khan peni ti in ron awlang dang va chuakin mian chuan ka in thlang zo chep o lo va chuak la ka ron kal nga lang ti in atir bau thei shame mian chu run pot let le torin a bole rana mase ama chuan a bianga lo bengin akal suna a chuak mak yan cheng chuan a enzui vongvong yan cheng a chu thil ngai to in alo dinga a assistant kitchen kharun kalin Mr. Fu iwa in ngai to na save enge ni ta awati a ani chuan kitchen thil ka zo tangche ka chian pa hian mei chedu aneya mase chu nu chuan pasle nei si a mase ama po chuan adu ve tho ni in alang box si engtin nge ti se cha ang ati a kitchen chuan ole ani chuan nangin a han ti thor mase soi chale in I chan pa chuan a mei chedu chu nawangin omtlai tir se a pasal nen an omdun lawanga ta tak chuan anin ma ala anga a she chiang mayang ati a mian chu yan chenga mutur chuan a ina vakalin yan chenga na mu vele chuan miss penny I local chu kalom kher mai alo ti a ani chuan ka na lom ti in inge min kau chan ti in zota ani chuan an design vel chu adu thu asam cha lo thu le athara ti adu thu vela soya mian chu laptop ma a thu thla a le soila Mr. Fu ti in adu dan chu asoi tira yan chenga chuan a thei to pa ulukin han soya atopa chuan mian chuan ole ani chuan awaya atira changa ti chadi du ti na anyanga ati a yan cheng po chuan oni e ti in mian chuan a na chu zan khwa in a thoka a tu zinga chuan chaw dewin a zo thei sham yan cheng ne na chuan design tharte hi email a kalo thona nga tia kala tum mai chu yan cheng ron kalin file tam deuh do kana ron da in heng ho hi endik le vek angai ti in nirei lo te chung chu na wangin I om nu fa la ngai don ani mail ti in a shila mian chuan a ril ru chuan vanin om tak ti ma se a mail chu hlim mail a pu sham shama yan chengala chuan file te chu arem thlaloma abula chuan mian chuan holawin yan chenga ina chuan na chu a thok zela chutia ati vel mek lai chuan yan chenga run chukin sepa chang chuan anek tai ti vel run phela amarun panin arun bo ti ti mase abul do kana a phone chu la tur lek hian alo oma mian chuan Mr. Fu ikor hachata che alo ti man mo a ani la chuan enge thil dang ka ti ringa ni mo ti a fiam za yin a chhaule ngal dai mian chu azak ru hle nge a ana thok chaw chu chu thlenga khan lo mu helin yan cheng run chuk chuan a run pana amu hil chu run enin asamte achula asama chuan fopin apoma a room lama apom chawa atu zinga la yan chenga no ron lutin kitchen chuan lo dan chutum ma se alo hlau lo na samaye ka fapania tunge a mei chu umpui chu designer ve thawin tiami ka mu anga ya ni ti in a room lam chu apan chaw mian ron harin a chong thom sha in a hlau thong le a mu ang ti mo chu a hlawa thau thu tin yan chenga va kai thaw khuma nam tlo in anu ron lu ma in ama po chuan va bo ve in pon chuan anin kho a anu chu a ron lu ta khuma an mu chu an ke chawalang box si
an du na nga yin thin rim deuh chuan a chuak le nga la a kal nu chuan an thawa mian chuan tho tum ma se yan cheng chuan lo le thalin anin en wang yan cheng chuan khatia min ti zo khan kalbawi tuma mo kalaka hian feeling si nei ti ka shania ati a mian chuan tuna thil thleng kha ti in soifia tum ma se yan cheng chuan engei hlo thon thil ti tuma mi ti ya fo han tum chu lo nam sonin mian chu a tho chuak ngal da ya yan cheng chu khuma chuan amudeu ara ama chuan mian le hanking chu office a na wangin an lawin bia a pon lama Mr. Fu ilo kala ti thoman sha chuan ameng phok le kher mai mian chu yan chenga aron lu chuan hanking mal chunga lo thu in ani la chu alo om khong na samai alo lu ta mu ti vele thowatin hanking chuan Mr. Fu ilo kala ti tur kan ya loin beru kakal photange ti in a chuaka yan cheng chu valutin mian chuan ka office lama in komila ti ya kalatum chu potna yin heta apoyam ni ti le fu atuma ani lo tal ve in ma se a foblui ta thaw mian chuan hanking lo let le don ania ati a yan cheng chuan iwakir omve ti le dokan na bu a fole bor chu arwala mian po chuan a nu deuh chuan alo chang let ve a an thom chu pon lama an lo she theini omani hanking chuan penny icha em aron tilang lang ani chuan o lova ho masaro tia changin anin foble a yan chenga chuan kalaka hian feeling si nei ve ti ka shalom ani kha chen la ka kyanga omro ati chuan nam sonin a chuak dai yan cheng po chuan penny tia awina zuya pona chuan va podingin chutia anom vel chu an chhaka chang chuan chu king khan lo mu ve rengin alo thik le pekli a yan chenga chuan engwanga penny chu a chil viau nge ani sha thiam lo viawin I chak don lawa lom ati zuya hanking chu tu emo in lo khoin mian nen an lo in bia an bum thu a shila thil omdan chu shilin ani chuan a chan pakhat ne na changa kola don thu le a chan pa chuan thulom shil tur che ka nei ania in studio alo len zel theinan dil thadeu ka mu sak che ti wa mu tur chuan ati a alom le kher mai vakalin jau chu king kha alo ni a adil nei na tur chu an pani chuan in mu in zuan in duna chuking chuan shai rui zelin an contract chu sign turin ati a hanking chuan arui ti sha in penny kan thon lok nge ti a thon tum ma se chuking chuan nangma a thutluk na isiam thei don lo chuan angai lowe ti in paper chula in kalatuma hanking chuan adil chu ui thosi bok nen nilaw kalau sign nge ti a sign ta in anuwa a han en chu contract chu arin ang ani tak lawa chuking va mu a su tir le atum chu a bodyguard in min lo soisa a ti in a ril ru ha zia chu mian ne na alo soya ani chuan chuking ani ti a sha chuan keima wanga ni hetiang hi ati ti in tingi hanking chuan lo ti wat mian chuan fuyan chengwang pakhat ani boke ati ta ka chuan a shethiama hanking chuan mi hausa te boina wangin keini ri theiten kan twar chu ani a ati zui noa ma se mian chuan hetiang kan tok hi ka thiam lo pakhat ani a keiman ka ching felang ti in a han shil hanking po chuan Mr. Fu puina dila ani le sia chu king chu in nai ta kan ni a min pui thei nge yang ti in a shila mian po a in ngai to na sa ve hle a to pa chuan na va kol ta nge a yan chengali a assistant kitchen po lawin bia in a assistant chuan chanchin chu alo shila chutia penny iwa mu chuan chuking ngai dan ani lo nge yang alo ti a ma se ani chuan ngoi turin alo ti a an kal ko nga chuan hanking le abial nu su lawin how deuh reu chu wa mu in yan chang chuan penny chu hanking chuan arin omlo sana nga in an kal nu chuan kitchen ne na chuan ani so an kal na azui zela milo shil donya an kal na mun ti in azui tir ta nga la